American thian pathum Alicia, Daniel le Chris te chu Georgia tlanga camping trip nei turin anjin chuaka. Alicia le Daniel te hi in ngai zong lai ni in Chris le Daniel ve thung hi best friend an ni bok. An thlen nu chuan Daniel an kalna tur te an endik vela. Chris le Alicia te chu loin be falin Daniel share lo hian an lo om dun to ni om takane. Alicia in soi chuak lo turin angena. Chris ain tiam nu chuan Daniel an han zom ve ngal. Thui tak ke a an kal nu chuan an riana tur tlang chip chu tlai lama an thleng sha ma. An om na tlang nuam le moi em hi Daniel a hriat ani nge. Mei pui chepin zana chuan hlim takin anin koma. Alicia le Daniel te mut nu chuan Chris po aten ta amu ve ngal. Atuk zinga Chris ron har chuan an kem nambula mi pakhat ron kal a hmua. A fe nu chuan man betin kut thlak atum man. Ma se Daniel te ron tho nu chuan an hmel hriat Devi ani thu an soya. Chris chu in hmel hriat tirin Devi hi Alicia tenen na an lo thok ho thin to ne. Devi chuan Alicia camera chu la in thlak alo lak sakang cheu atia. An tin vel nu chuan Chris a thil ra laya engomotak a hmua. Atin rei ema wangin Alicia chuan a camera chu a hmang thiam lo emotiin ati dan hrilatum. Ma se Devi chuan che to reng su tin Daniel chuan a thian pa chu che son su alo ti ve boka. Chris thil ra an en vel nu chuan ra pua bom alo rak pal tlat mai. Alicia chuan achunga eng thil nge thleng don tin a trap pur toa. Devi chuan tranpui tu bom lam thiam amamo ani kha ati nu chuan tranpui tu zong turin a kalsan. Chris lau thong lutuk chu a tha a khur der toa. Cheson thei ani to bok si lo. Daniel le Alicia te chu signal omna tlang chip lama tlan chho dunin an mani tranpui thei tu turan khola. Daniel an phone ada nu chuan Alicia in enge chanchin tin alo zot. Daniel chuan mei chelep chia an tranpui ngai lo alo ti maka. Chris omna let lein Alicia chuan thil omzia a shelo hle. An thlen thak nu chuan Daniel a in puang zuya. Bom chu amada nge ani thu a soi tamai. Chris le Alicia chuan a thil soi chu an thethiam lo ema. Daniel chuan in pahni hian in mudun ti ka hria lom. Ka thian thaberini a min phatsan ani ti nang piapa. Daniel hian phuba alak theinan helai hmuna hian alo hruai dun ani. Alicia in ngai daman dil chuan atlai to lutuk mi hurnu ti na vin shepa. Daniel chuan a thil soi eng ma ngai thadu to lovin thingkung hnuaia da suadur avala chuaka. Alicia bula chuan leilai turati in Chris aron zuang lu tanga adam chuak mial mai theyasin athi chuan a thlan ani ngal dona lom anti vela. Chris chuan bom tak po ani lo thei atakani chuan nga tinge kabul hnai taka idin ngam alo ti ve thung. Daniel chuan hruipot chuakin apin ain phoya atak ani zia asoi ngal. Alicia in an thlem le chuan athin rim zual zela. Ka ring ngam chea kum khwa ka nupui turin ka du che sin tin pin omna chu hlataka avom tadai mai. Chris chuan an pahnia omdun turin akal sana. Devi an lo nga ringin Daniel nen hian an lo tang dun rengani. Alicia in safety pin kha azuk char lea. Vua le an tum chuan a nget thei tak to lo. Suadur chu la in lei chu alai trana. Heti lai hian Ilia sapbel chuan lo hmuin awi nen an lo thlir rengani. An omna chuan tlan phein Alicia in ui chu alo dang ve tranga. Ilia chuan asilai aron lek chuak zui. Alicia in a che thei lo atimol mol chung chuan Chris chu hnung lam hoi turin atia. Chris an mela boma kading me ka che thei lo hi anti chuan a kebul loka kapa. Ilia an athil ra an enchian hnu chuan an thil soi chu a ring ve dewa. Chris chu lunga vomin Alicia in aron vin tuar.
Ilia chuan thudik in soile soilo ka hriat du wang ani kha atia helai ram hi ka hre chiang ema rapua bom alawom ringot thi mak ka ti ni atibok Ilia vek chuan engthil nge in chunga hian thleng reng atilea Alicia in an chanchin ashil hnu chuan ka puyang cheu ma se ka soyangin iom turani Ilia chuan atia harsatna lian tham tak an tok ani ti hriain achak zong ti puitlim nan man tangkai nge ya tumani Alicia kor akonga a shen lai chu phi thak sakin aman beta chuti lai chuan Chrisan poisa in alo thlem ve bok ma se sum chu engatan ma ka tilo atia Alicia chuan aduanga tiin ake korte phelin apeta ringot mai Ilia chuan lei chu alai pui ngala alai trau lai chuan abeka a radio a atangin tuemo hian aron bia Alicia in tranpui tu tur kaunan man adil ngal wat mase Ilia chuan I hmang thayang kadu zong minti sakle phot chuan atilea Alicia ki korte kha hlomin leya apaya vak pheya char turin atini asoyanga ati hnu chuan Ilia an ui angin mole kati atilea she tak chung chuan asoyang chuan ti zelin atopa radio chu apetange nge Alicia in an harsatna zong chu ashil nga zunga ma se aron chang tu chuan English alo thiam tlat lo Ilia le tir mai lo chu du thlan tur anei lawa she tak chungin a than puina chu adil le Ilia chuan I thom hno hak lai I phel phot chuan a tong kalo le sak ze longche atia Alicia thinrim lutuk chuan ka du lo ti pain radio chuan avoma ma se chulai hmuna chuan tranpui tu midang anom ve bok si lo Chris arem ti lo chung chu a in phel trana Ilia pon tong alo let zel an hriat mia lovin Ilia chuan adik lo hlirin ale saka aron chan zel tak si lawa chuan Chris le Alicia chuan min kalsan to mai ro khongain antia akal trap tin a radio atang chuan an ron chang le tlat Ilia chu aron let lea ishiat du chuan in phel vek ro tin silain atin zuya Chrisan kapsu mela I tha vai chuan apoi zo kang alo tivin tua ra Chris chu tin vele in ngoi makro ani lo chuan ilu ka kap dar vekang ati khur chuta Alicia chu atlan chethuta Ilian awi chu chuain awum tir akalsan hnu chuan Chrisan bom pin thlun na hrui kha fim khur takin ala a huk painen chuan thlun zomin Ilia silai chu ala theita chumi hnu lok chuan Ilia chu Alicia kha manin aron let lea Chris chuan silain alo tin ran mai Ilia chuan ingam chuan min kapro ti pain Alicia chu in phen nan a hmang zela Chrisan silai a met puak thei ngang lo Ilia chuan Alicia chu lungphe na hruaya apong sual zui ta ni Chrisan rilruna taka alo thlir reng lai chuan Ilia ui khan aron zuan thuta asilai chu met puakin Alicia zok afu tlat mai maktak main abumra kha apuak lova Chris chu ni khoshelovina omzui Chris aron har chua chuan an leilaya khan Alicia ruang nen an lo murenga Ilia khan local san toin Chris chu lung chet takin a trap hom in pakhata Chris aron lang hlola in nei tunu hena chuan konga bo thu shilin map en lok turin neem atia an lutir hnu chuan Ilia aron thleng hlola an inalo ni reng mai Ilia chuan Chrisan azong chuak thei chu mak atiem ema chuan lam siamin in atang chuan a chhuwa pui ngal voi khatma local to suang che tina vin lura akal hnu chuan Ilia chuan ina let le vatin awi kha Chris se tir turin a chhuwa ngal aron let le har ema wangin ava en fia thisen konga alo luang zui mai reilote a Chrisan ina anui thi nuangin aron pomluta kongpuya motorin asut thu shil
Ilia ron kirle nu chuan asilai chu vatin Chris chu atina Chris chuan isilai kha alain lot lovin ka hria mase kei chu kalot sa vekasin tin akea akap sia anu puile afanu te kawin inchunga ashwailu tir Ilia fanu hna chuan nu ber chu akut aphuar tira Ilia chuan hliam tuar chungin min kalsan mai ro Alicia kati boilai khan zu karuya ka ngai tuana abuai vekani aloti ve bok Chris chuan kalatum reng lo zu lain anu puile afanu a intir nu chuan Ilia ke hliama chuan a lei zuya afanu chu ake korte pheltirin Ilia an Alicia atiang chia khan chuata ui angin a chhar tira chuta Ilia ka hnonan mangin game kan khel don ani alati zui poisoilo Ilia nu puile afanu chuan an hlau ema mase Chris hian poisak anei to tlat lawani afanu chu pistola tinin silai mu pakhata thuna atuai virnu chuan hmet per zel Ilia chu chuata bokin Chris nena ngai damadila mase atlai to lutuk tlat voi thum a hme per nu chuan apuaka Ilia fanu chu chuata alet ngal top Chris chu in thiam lo nei na khat ngal veka Ilia fanu ruang chu en rengin poisoilo ka mishing pui ngei ka thata eng mishinga nge ka chuatak atiril ruwa phuba chu lama se Adam chungin athil ti wang chuan a in thiam thei to don lo ani